Tun tumah hian ni chanchin tlem azawng kan thlir ho lawk dawn a ni. Ni khi arsi zinga min hnaih bertu a ni a. Heta arsi kan tih hi vana thil awm, anmahni atanga enna leh lumna pe chhuak thei chauh hi an ni a. Thla pawh khi a eng hle mai a, tin kan lei ngei pawh hi thla atang chuan a eng ve hle bawk. Mahse ni atanga enna nei mai an ni a, Anmahni atanga enna pe chhuak leh lumna pe chhuak thei an nih miau loh avangin arsi tia sawi theih an ni ve lo a ni. Ni khi eng hlawm ni maiin a lang na a, a pangah khian thil dum zauh zauh hi a awm ve leh tlat thin. Chutiang chu sunspot tiin an vuah. Sunspot lo lan hma hian a lo lanna lai tur chu ni pang dang aiin a lo eng var em em bik a, Tin, sunspot a reh hnu pawhin chu eng bik riau chu rei fe a lang zui thin a ni. Tin, sunspot hi kar hnih bak chu hmuh zui reng theih an ni leh lo tlat a. A chhan chu ni 27 chhung hian ni hi a vir chhuak ve a. Chumi chhung chuan sunspot chu ni kawlkil chhak lam atanga lo chhuakin ni kawlkil thlang lamah a tla leh thin a ni. Ni vawikhat a vir chhuah a, a pang lehlama sunspot a awm lai chuan kan hmu thei lo tihna a nih chu. Tin, ni khi boruak sa lutuk inhlawm khawm mai a ni a, thil sakhat a ni lo. Chuvangin a lai kiar lai khi a vir chak ber a, a chhim leh hmar lam khi a vir zawi phei tial tial thung a. Tichuan a then chu ni 27 chhungin a vir chhuak a, Chutih lai chuan a chhim tawp leh hmar tawp thung chu ni 35 chhungin a vir chhuak ve hman chauh a ni. Chuvangin ni 27 ah ni khi vawikhat a vir chhuak tih pawh khi a dik pum hlum lo tihna a nih chu. Sunspot khi ni pang dang aiin a khuar deuh bik a, tin a lum pawh a lum nep deuh va, en pawh a eng lo deuh bik a ni. Ni pang khi a tlangpuiin 6000 degree C vela sa a ni a, sunspot erawh chu 4000 degree C vela sa chauh a ni. A sa nep tih lemah tui so let 40 vela sa chu a ni tho tho a ni. Kan hriat theuh angin tui hi hundred degree C ah a so a nih kha. Tin, en pawh eng tak chu a ni tho. Vanram chu a en em avangin kawlphe pawh a lang dum zeuh zeuh an tih fiamthu ang maiin ni pang dang a en em avangin dum deuh bikin a lang mai chauh a ni. Tin, sunspot khi an lian hlawm khawp mai a, mahse, a hma kan sawi ang deuhin ni khi a len em avangin sunspot rual khat lo lang ve pawh nula ngo tak hmaia khua vang chhinchhiah te deuh lo lang ve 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 ang chauhin a lang a ni. Mahse, a nihna takah chuan kan lei let li let nga vel lek lek a lian. Inbawk khawm an ni chawk thin. Chutiang inbawk khawm thenkhat phei chu mel kil li makta duai sang sarih vel a lian te pawh an ni hlawm a ni. A tlangpuiin sunspot hi kum 11 danah a lo lang deuh ber a, mahse hei pawh hi a chiah chiah chu niin a lang lo. Tin, ni khi hydrogen bomb ang maia puak alh eng zuai zuai reng mai a ni a. Second tin hian chutiang puak alh chu hmun sang tam takah a awm reng a. Chung puak chu ni pang atangin a inkhawh chhuak zuai zuai a, mel sang ruk vela sang te an han inphuh chhuak a, an tla hniam leh thin a. Chutiang chu spicule an ti a, a te pawl sawivung tlak vak loh an ni hlawm. Chung aia nasa deuh, prominence emaw, arch emaw an tih chu an awm leh a. Heng ho hi chu kan leia chhimbal zam ang mai hian ni pangah an rawn pawng so chhuak thur thur a. A lo lianin a lo sang tual tual a, mel nuaih khat vela sang te an thleng thei a. Minute hnih khat chhung lekin an phai leh duak thin a ni. Prominence an tih zinga nasa bera an ngaih chu kum 1946 June nili vel khan a intan a, chu zet chu ni pang atanga mel nuaih hnih laia sang thlengin a invawrh chho a ni. Tin, heng prominence an tih rual hian solar flare an tih hi a awm ve leh zauh zauh bawk thin a, chu zet chu prominence an tih mai mai te nena khaikhin rual lova nasa a ni thung. Ni pang maia kir leh lovin solar system zawng zawng hi a tuam chhuak vek ni maiin an ngai a. Chuvangin kan lei te pawh ni in eng emaw chen min rawn uap a, min rawn chawk danglam thin hi thil mak a ni lo. Ni boruak chhungah kan awm ve tlat. tihna a nih chu.